guys, welcome back to my channel. Với na kan chơi tur chu Mizo Mukbanger Hmasa bear. Tunge ti kan zong chua kang. Kan zong chua kang. Kan suyang. Lo ngai thaput ula ti chuan a to thleng I lo enanga. Chuan kan chiang yang le Hmasa bear chuan ke ma tang kain chananga. Mukbang show kapos masak bear hi ade chu hi kapos masak bear ni ta sang ni song period December nili ya khan hi kapos ani mo to in kapos to mukbang ka tin chan bear chu Mizo wa hian in la sem lu tan la om lawa ron bitu an la om lawa ni chu ta chuan anexa ka mu le chu urebeka hi ani hianin sang ni som pakwa jun ni som pathuma arun ti vele a hi a upload masak bear Mizo mukbang tin mukbang Mizo o chu tiang chuan arun da a ti chuan ani hi chuan in zai thiam te nia fans te nga a chuan viewers po nga bukani chuan ke ka chuan in keima te tlonga ka chan awangin le viewers te kala nga lo wangin ka nga ber po kha zanga te mo ka tiang bel te nia a har sa ve ni mani te chan chu beng ching de bno shi thiam ola ti chuan un na local zela chu tuna chuanin kaposa tangin kum khatle achan be pel to a kum ni chola ni lo de ule ka tuna chuan YouTube pa hian search la Mizo mukbang tila an thad to ni mo hei tiang hian mi chi sang run lang to ni chuan ka siam masak bear khanin tu ma hianin an la siam lo ka ti la ka soi so lawanga chan chu eng chi dang eng tik kong hei ka zon pu khan ka search pu khan tu man run lang lawa tu ma mu to ran om hek lo ni ti chuan hemi ka run soi le chan le ka run siam na chan po ka video ka run post chho je le subscriber te ka run nei chho ve bek beka ti chuan mukbang ka ti kha anun comment na hianin hei urebeka chu alolar to sa wang khan ai ti Hmasa de ya an ngai nyang ka chelo I chuan comment na ti khanin anun soi chiama ui ha urebeka ti da ni van zir na sa ti temo chuan hei midang pi dan zir a khanin chhuat a chau mai ni chuan kala ka shelo ati chuan urebeka hi chuan khatianga tang anun comment na tang khan ka vasar cha ka sheve ta chewani chuan a post masak bear ka ve en kan ka ti nu fe a kana run upload sia ama ka til tuka ka upload masak bear hian en rum lo nyang o etianga ati dan zir run ti channi ka tia chuan mase ka soilem ta chuang lawa chuan an hnuwa pokan urebeki pon IG lama te po min lo di emma chuan ti khan ka in beve zel thoni chuan tu hnuwa chuan hei mi dang tam ta kan chuak to ta Hmasa bear ka ni ti do nila katlai ka siam lai khanin enge kalong mu lo pal an lo ompo ani mai theini amai ro chu tuma kha kam hulawa chu wang chuan tunge mukbanger Hmasa bear ti kan she theido kan she dan tur chu December nili sang hi som pariat ka upload in sha ni chuan tuna mithar tila tuna ka siam nuwa run siam zong Mizo mukbang ti thin hote an video hi a hlui ber wa check ula an upload masak ber na kha akum le a date kha in ba en sakanga ti chuan tuna ka video hnuaya hian in share ni chuan in lo comment na nga ti chuan tunge a siam Hmasa bear keima ayas lo siam masan omani chuan chu kan shadow na ni hemi ka run siam na chan po chu siam Hmasa bear po ani si lo ti te chuan midang in ka channel ka video te an lo sei te zero mo tiang te hian ka tiang kha lo om thin ni chu wang chuan ka config ve tok ni ma se chu ka siam ma lo siam an in lo share a ke mang ka lo mu lo pal alo om ni chuan chu comment a khan in lo je ka nga a channel ming mo a publish akum le update in lo je ka nga ke ma aya ti Hmasa sam ni som pare December nili ma a lo ti an ni chuan ki ai Hmasa tin kan sei thayang chu zong chu ni le chu mi she tur chuan in lo zong chin don nya ai en po tu ni se hemi tak ki chu khami som cheu ka sei tur kan ya ilo ina van kilo me